Chanchin tra Matthaia Ziak Bung Hnih le Panga na chumi huna chuan vanram chu nura thiang hlim Sawm an khon var ke ngamo nei tu muak tura chok te nen chuan te khin ani tuang an ziang mi panga an panga an fing te chuan an khon var te an kenin atui an king tel silawa a finga te ero chuan an khon var te an kinga te chuan atui an king tel boka tin mau nei tu chu a local harawangin an zain an lo mu thluwa an lo mu hil ta a tin zan lai taka chuan ngai tiu mau nei tu chu lo kale mok turin lo chok ru khe tin aw thom lo om ta chu vele chu nura thiang hlim chu an tho veka an khon var te chu an buat seya tin a te chuan a finga te nena in khon var tui kha min pe ve ro kan khon var te a thi do ne an tia ni ma sela fing te chuan ke ni le nang ni ta na dei lawange azo tu nena kalula le ve jok ro tin a changa tin lei tura ang kalbo hlan chuan mau nei tu chu lo thleng ta a ti chuan a pei te chu ama nen loi chaw ein an lu ta tin kong chu an khar ta a chumi hnuwa chu nura thiang hlim dang te pawh chu an lo thlenga kapu min hon sakro an tia an ni ro chuan ti tak mewin ka hrela chu pa hrelo cheu ani a tia a changa chuti chuan ngai ven ru an ni le a hun chu in hrasi lo mi ramdanga kaldo na ama boy te kawa asum te an nena kol tirang chu ani sia boy pakhat nena talin nga apeya boy dak nena talin ni apeya boy dang nena talin khat apeya an ti thei tok turang zel thuin apeya chuti chuan a kalta a tin talin nga dong tu chu chung chuan avasum dong tanghala talin nga dang adek chok ta a chuteng bokin talin ni dong tu po chuan talin ni dang adek chok ta a talin khat dong tu ero chu avakala lei alaya apu tangka chu thukur ta zoka tin rei tak nuwa chung boy ho pu chu alo hoa an nena asum chanchin atifela ti chuan talin nga dong tu chu alo kala talin nga dang aron kenga apu nangin talin nga mi kol tir kha ente talin nga dang ga dek chuake atia apu chuan a nena boy thale rinom idi thae tlem de chunga irunama tam tak chunga ko om tirang che ipu lom na lutro atia tin talin ni dong tu po chu alo kala kapu nangin talin ni mi kol tir kha ente talin ni dang ga dek chuake atia apu chuan a nena boy thale rinom idi thae tlem te chunga irunama tam tak chunga ko om tirang che ipu lom na lutro atia talin khat dong tu po chu alo kala kapu miti kheri ni ti ka hria che itu lo na po I a thina iti dar lo na po I san thina ni ti chuan ka hlawa kawa kala italeng khalaya ka thukruwa ente ita ngai kha I mu le hi tia apu chuan a hena boys wale zum thapa ka tu lo na po ka ata ka ti dar lo na po ka sing thin ti hriamo chuti ni hnu katangka chu sumdong tu hena lo da to turini chuti chuan kalo ho hian kata hi apung nen ka mule turani ti chuan talin khat kha lak sakula talin Sawm nei tu hena peru tupo anei piang an pek bel changa alo nga dang tupo anei lo piang ro chu anei chun po an lak sakang tin bo thunem lo kha pon lam thima chuan pe chuk ro chuta chuan trali ha thial chu omanga atia changa amai ro chu mishing fapa hi avantil ko te zong nena ro puina in thuam alo kal huna chuan aro puina a thut pha a thu anga ama a chuan nam tin an khomanga beram veng tuin kel zinga ta a beram te a hlerangin anni ho chu a hleranga beram te chu a dinglama ada anga kel te ro chu veilama adang chumi huna chuan nal ber chuan a dinglama mi te hena chuan kapa vo bik teu klo kalula khovel siam tan tir ta in ta ram buat sai chu changro karel tramin nangnin ei tur mi peya katui halin in tur mi peya mi khol kan in mi thlenga sruak kan in puan mi sin tira kadam lowin mi kara tanina ko oming kan hena in local sia ala tiang chumi hnuwa chuan mi felte chuan lalpa intika nge ril tramin kan hmu chia ei tu kan pek che tui halin kan hmu chia in tur kan pek che
Indika nge mi khwala kan hmu chia kan thlen che sroka kan hmu chia puan kan sin tir che indika nge dam luin emo tan ina emo kan hmu chia I hne na kan local tir an la chang tin lal ber chot an hne na ti tak me win ka shra chu heng ko una te ber de ziang mi pakhat chunga in ti chu ka chunga ti ni ti in la chang chume zo chu na veila ma mi te hne na to chuan an chedong te u kum khomai diabala le ati ka ta na an bu sa ya chuan mi kalbo san ro karil tramin into nangnin ei tur mi pelawa ka tui a halin into mi pelawa mi khwal kan in mi thleng lawa sarok kan in puan mi sin ti lawa dam lo le tanina ko omin mi kan silo ala tiang chimhuna chuan an ni po in lalpa entika nge ril tramin emo tui halin emo mi khwalin emo sarokin emo damloin emo tan ina emo kan hmu cha rong kan bol saklo che tin an la chang tin ani chuan an hne ti tak me win ka hria chu heng mi te ber te zinga pam pakhat chunga in ti lo chu ka chunga ti lo in ni ti na la chang tin chung chu kum kho shem na an la kalanga ni fel te ro chu kum khanun na an kalang atia